voin hi April ni som ni sang ni som ni pathum ni nga ni ania Mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule April ni som pariat sang ni som ni pathum jing lamdar ni vela lunglei district zela tanga tlan chuak mi panga te jinga pahni dokap thangale lalboi liana zo khothar khuwa ve te chu zanin dariat le minis som panga vel khan mausen ueme duty te chuan mausen khobula hotel malika hotela anmana lunglei police te kota hlan ngalan ni heng zel tang tlan chuak pahni an man te hi an chau to viau nin an soya an ril tram ei tur zongin hotel hi an pan ngei nierin ani hotel nei tu pumalikan alo mu vele tang tlan chuak te jinga mi an ni ti hria in mausen lam abepok ngala mausen branch ueme te poin an report don bo zuin an man zui ta ngalani mausen branch ueme te kan chuang tak zeta tuna laman velo mi pathum te po hi theito pa thatha lawa zon zui zel an tum thu kan dongani hezel tang tlan chuak man an ni chung changa thu chiang zo kan hria theinan aman tu te jingami puar lal than thuama mausen kan biak na ilo ngai thate ang lunglei zela tanga tlan chuak te kha mausen rama lo man ning kan hria man tu te jingai tel ni te pon kan hria alo mom kan ti khop maya ngai takin in man dan te le enge ani visual man tura tha in tho dan te po hria ta cha kom hle maya ai hria tang ang te le soi o miti te khongai takin min hril thei nge mo nia he mi zel tang lung nei district zel sajai kon na zel tang tlan chuak hi ke ni kho hi lung lei khopui nai te om kan nia kan in kara hian tlong lian luanga apia hian kilometer tlem te a hian lung nei hi ani deuh maya yuan hemi engani lung lei le aizol in kar ATL road an ti hemi national highway tlang dung om hi kan ni ta chuan hetia zel tang tlan chuak an han soi khanin kan kholam panga hianin an ronkal an om ni a hriat na kha kan nei hei social media a tele report sang te kan han hriat danin mo chuan nimin vela tang khan uai me lampang po khanin information te pe in ting khanin I a khotlang I a hei ngani mi puyan thabar na sasia lampanga misuar ronkal ni an hriat khan kan han hriat khanin nu nau deuh tele khating chi te pei chu ram chuak ngama barpo an lo ting khanin zana ni sela I mania ina ngam thamang po lo khanin ya khotlang thabar khan kan thabar uai me lam khanin in po di selangin kan man man lo emo kan man theita ni point alom omanga man ngei po tumila amaro chu a khotlang te thabar mang angan hrim hi thamuan tu uai me kan ina angin kan phak ang to a han che chu ve hi ngai di ti in uai me hruai tu te malak na in tiang khanin ruam man na kan han nei ve a chuan ni zana te po zan ring tak thlangin kan duty ve mo chuan tiang khan ma kan han la ve a amaro chu ni zan lama chuan engma thom thangwa mai lo kha chu ataka mu tur kha kan hrelowa sual ho hi anum na chin taka hi hriat ani lo then khatin chulai chuan an hu ti khan hun sang kha an hu ni oma hriat na kha kan neya ni lama po khanin an hu ne kan hriat reng ngai khan a mu tu atak taka ni ngem ti kha a confirm tak thei lo ani chu tiang ang chu kan nia rim thil thu mai kha la nia maro chu a thabar zonga kha chuan khotlang kha a hmil chia te pe chun thabar ang reng viau loya chu kan din hunania chuan di zana khanin zan rei tak thleng han kan duty a engma thom kan hrelowa chuan khuaten ron wara chhun lama kha chuanin duty wak ngai khan kan rot lo deuh uai me lampang po kha tlang te kan nia na tho te lo tul bok nen le tu sang te nei kan ni wang khan kan hanin thla dul dewa amaro chu hei kan che vela hian na thok nek
Waria thok te in engani kong dunga thok te na enga mo thok hi an om hlunga wang hianin khang ho wa khanin information enga mo hetiang ang mi zel tang tlan chuk ni om ang mi deuh mel mang pu te in hriat chuan bin on hriat tir vat don ne ti in information bin peron pe thei tu tur oma kan ngai deuh te kha aru kin en thatu kan ti mai ve niang chu kha kan in da ve a tiang chun ma kan han la a chun voin jana khanin tlai thim tan to da ruk apel to ti khanin phone call kha kadonga pakhat hian min don phone a hei sotilai vai kem or vai hotel thar a sonin atang sonin arukin min don phone a hei choi te na ron soya soipo soi ring ngam lawa ni suang om ang deuh mai ti in an report a ron lu ta ti in kan thian pakhat kha an ron report an ron free ta chuan ke kha min don phone ha la ni khanin chuan oi me executive wa khanin kan lo sei ho lai takania zan tir te lani chei kham himani wang khan intin nga janin kan che tang ti a che dan tu WhatsApp mga kan lo rel lai takhania WhatsApp pa khan executive ru pa khanin kan han hril ngal ta thian te ho kha amaro chu mi pui hi an chi ai pal hloma mi te hian la hre lo sela ti ma ni ho te hianin i mai la photi langin som om kan ti deuh te po somin tiang khanin ma la phot teng uti in oi me ju ti fa khan kan han rel ta mo thak to wang khanin executive ba ka po khan lo hre to khan lo thei lo wa ba ka kan VCP te pon information lo dong hal to tho boka VC te ho nen oi me tenen chang tlang khan a thei man kha kan tlan phei hal ta ting chu kan malak dan chonia wan kan khopia deuh kilometer chan ve la hla oman ni wang khan li thei kan nei ang ten kan tlan phia ke po ka thian pa nen kan ina engemo thilpoi mo soya kan lo om lai takha ni boka dunin kan in phur phei ve kan tlan phei ve visual ti taka engemo palte po om thei kan tia chem te kan ke ti khanin ral thuam kan nei ang te sem sei kan nei ang te khanin kan che phei ve in chuanin kan va thleng phia chu an lo om na lai hi current om lova inverter kan tiang chi solar jok nge ni on man ka kha chiang lova na po en chu nia avel kha a em thui vak lova chuan kan va phei kha a thim china khan kan li thei te kan han da kan han thei ta chu kan thian te ke ma ni chu kan ni to lova thian te kha two wheeler pahni ne ke ma ni dan two wheeler pathum ani chu akal ma safal de chu yeng chuanin kan thleng phei kha nia ta chuan kan va thleng phei hianin pakhat kha kongpui lam hoi hian a lo kal phea kariru tak chuan tlan chia ta tum deuh emoni ka tiriru hmal a hmel kan en khanin engani social media te kan lo hmuwa an hmel mang kha an khala ni ti kha kaman hala wang khanin ding ro nang kha tlan chia chuanin achi lawang hei kan man don cheu nia kan tia ti khanin ading ve mai boka din kha chu khanin ka vaman halta chu ka thian te ho khan pakhat khan lo man boka apia khan lo thu chapa din po ding man lo ka pa phei ka chu u changa walang thut deuh kan ni ve bok si wang khanin tinan ma ni khan lo chau ba ve deuh to bokan rul te ha lo tram mo ting chuan an lan dana kha chu tlan chiat kha an tum vak lo kha anga tin tlan chiat po tum don sia tlan chemman zia jang khan kan va ti lo boka i kan pen nang ting ve deuh boka kha ting vel deuh kha kan din hun chu ni chuan kan man chu ni mai chi ting chuan mo inva man hian ko mo bol ang zong in engman lo omlem lo tina ni mo chu ko mo bol ang zong khan chuan lot tin bol man khan kan siam lem lo boka mo kan va man hal topa an kut kan hung khir hal topa an che man lo sim ve de in thok ro pui hle maya ania in hup ne ngal le ti kha chiang maya che man lo le khan in siam ti kha lang reng maya ti chuan zel tang tlan chuak kha palian nin kan ria panga jok mo i chung zinga pahni chu in man ti na ni mo ani le mo in man lo pathu man lo om ta indop hrim nge enting nge police in pengal top nge ka lai kha kan man hianin
an din mun hi zoram mi pui te hian tia kan soi hi an riat chuanin enge ni misual tran po min ti mai theya ma se kan tran ho lowa tran thei chu tan lo wanga man po kan ni ta bari kan soi du lai taka chu tia kan ti ma sak na sana chu misual hi an sual dan hi sual ko mo bo tak le ko mo bol vak lo ti om ve thei deu em muni ngo ti thei turin tun chum kan thil to na hian karil ru om de mo ani ve thei kho pang ni e a chan chu kan han mana kan an hung khira i hrui te kha lo om mai si lowa puan chia a fei deuh khan kan trona a kan tron bur mai tiang khanin kan han ti vela i ta chuan pakhat khanin kapu misual kan ni lo sin mo le kha ron tiam bo chuan enge misual in ni lo na zel in tang in tlan chuaka hei bak a misual om thei don mi kha ka tiat ani khan kapu chu tiang ani hleinem ke hi driver kania ka motora i enge ni damdoi o khatiang chi kha an lo phursia ka lo threlowa ani tupa kha atlan bo tinge ni khatiang khanin a hmel mutur om to si lowa driver bera kha kani box hi wang khanin ka kowa atlata chu i jela ka tan chan hi nia chuan nakin lo ka hin ko da kon kalanga min convict dona ta chuan hun rei tak zel tan le khatiang kha ka mo ngani ka chunga tla dona ka din hunani ani na taka chuan ka ti suami mi alawa hianin i tuna hian zel kan tang ani te kha atiamo te kha chu ni chuanin i adik na tak kan hrelowa ai an soi ni ve me a soi dang ha kan soi chong ani maya ma ru thil om ve thei tho po ani in ka ria ti tiang te chu an din hunania a ko mo bol jong le kha tiang khan kan han man hu pun an om lowa tin ko mo bol thei khan kan siam lem lo boka kan thuar hlom tlat box siam mo chu tiang deuh chu ni ani le an soi manga khan pangan tlan chuak ta an om ho vek lo ti na nge an dar ti na ni mo chu lai chu nia kan soi jom hal mai om khai zo na taka kala chang fu lo deuh ching ka ria chu khatia kan han zo khan mi sual kan ni lowa an ti khanin a chu a soi kha chu ni chin ka soi ho khan ni ta a soi te la chu tlan chu hi kan tum ve po ni ran lawa ba chu kan i thian te kha an lo tlan chuak an tlan chu na hnuwa khan kan pahnih hian kan ron wak chuak ve ru ta ni an ti na an tlan chu na kuwa khanin kan ru ha ve box sia atiamo ani le chu tiang ani chuanin in thian te pathum te nen hian in lung rol lo in thu rol lo ti na mi kha an ti khanin in thu rol lo engba ke ni chuan kan hrelo an om na chin po tu na hian kan hrelo kan pahnih in a hran pa in an chuak hnuwa kan chuak ve a i kanon in jui nga la ni an chan chin engma kan hrelo an ti thil ni ve thei tak tur ania nia tuna an man te hi zo kho thar mi panhi ti kha soya oma dik ta adikem hei hi zo kho thar khuan ni em le an khu tak kha ka lo zo kho thar khuwa an ni chu i do kap thanga le lal boy liana an niamo social media po kan hu to thawin ka hria zo kho thar ve ven ning ka hria kai mi ni zo kho thar panhi ti khan ni social media dar dang khan ya adik in thokro pui hle maya ni chu ti ro chuan tuna an tan na chana hi damdoi tol ruk chung changa ning kan hria lung leya rong taka duati thattu ang khachu laman lo zinga la tel ni na kan hria entin nge khalai chungchang bi ka khan in thok thale maya mausen branch way mete kan chuang hle mai chewa malak zel in tumem khalai vela khan an duty ang ti te kha min hril le theingem tuna hianin kan thla hi muang de huaya lampanga ron kal chin nia kan hria ta hi kan lo man da kan lo mana kan hanin nga ya abaro chu hei tuna hian thil zual pui kan ti fel hlota police ten ron kala an ni hi lung leilama misual kan man ta ka te an hruai thla a kan in then fel chi ania woi me lampang hi chuanin misual ngang an nia dot te pon soi theya
pathum dang kha an la om miu bok sia ril ro ha dam taka han om ha ri mo te ro kha chu kan tum ka ring chi alo kan ho tu ten nen tin nga ro man nak ma kan la chet chok zel don ti chu din huna chuan ka soi ngot lei thei hri lo ma ro chu tha chu kan thla ngal mai chu ka ring lo deuh ani khop mai in thla ho lawang ti chianga nia nang ni changan ni in ni lawa ei zoram hun tam taka mi tam tak chun ral khel ngal ani zel tang tlan chu kan oma rong takin an che duang ti taka mi tam tak rin dan ani a mi tam tak te kho tam tak te po ain ral ring ru ve tho ani hei social media chak ton thalak te kan mu vek thei to a ala e po khan ni e kan trăng hawanga kan man nge yang ti poring ila tero tin na la man lo te hi ian soi manga hian barmasi pai tlan bo ron chuk ti te kha soi o matak takan yem le lai hi a hriat theim kha lam pang phei kha chu ke ma a hi chuan ka hre lo khop mai an chan chin hi an ma ni kan man ate khan mu mala soi tur na hret chuang lo an soi du lo na chu ka hre lo eng ma an chan chin hre lo an in ti ve tat box sia kan zo ve thei china kha chuan mo ni atro an in thurual mi lo kha chuan an in hriat an in hre po lo ve thei tho mai theya nia kan lo hriat dan social media dar dana khan barmasi pai atang to ran chu khla ti khan oma tin he anzel tang tlan chu awang hian khami lung lei lampang nangma ni lampang ti mai la a Burma refugee kan ti ral tlan ho te din mun hi a che pha de unia soi te po oma tak takan yem nimin pi aloka thil thleng hei tu na po kan la buai ania i ral tlan ho te hi chu an che pha lo thei lo wa a chan chu an ma ni nam pui te mai teng i an kho chak pui ten ni miau wangin i an che phan tia an ta na enge ni din hun thalo zong a che em na hi chu a chuan ka hre lo ma ro chu an nam pui i an kho chak lam mi pui an ni ve thau chi wang hianin en thak deuh le vil ru deuh hi chu an ni chu che pan lo in ti ni chuanin i an che po chu ti ve thei thau chuan ka ringa ma ro chu a khan pa taka va en khan pha na emo i vadi riam pha na emo ang chi hi chu a pon ka hre chi alo ti ma lo na chuan mo ani tak chu alo hle maya e puthan ram chang kan la le lo kanga win chan thei la min chan thei la min chang lo mai nga e ei zel tang tlan chu kanum ta zau zau maya apoi hle maya tuna lunglei district zela hi bi ka hi mi then khatte soidana hian hok tu anin dai lo hle maya soi ania tuna an tlan chu adana po hian enge mitam tak chuan kan demani zel enge veng tu te ti mayang mo hemi chung changa hian in hriat dan hi enge thok tu hi in dai lo ti hi adikin in hriem lai soi tu in nei mo ka hriat hi chu ka hre thui ho lo wa thok tu in dai lo ti chung changa hi chuan mo ama ero chu keima mi malina thlir ve dan kan neya chuan a thok tu te hi chu an in dai lo ani ti hi min an soya a hriat an soi chuan ka o imaya ama ero chu tuna an tlan chu na kia hi chuan an in dai lo wanga tlan chuak thei nia hi chuan kangai chuang lo kai chuan hei an thil ti dan an han soya azun in bangte an ti popa enge ni zel bang atangin an lon liama ti te khatiang ani kha chuan thok tu in dai lo awanga chuak thei ni ta se chung khatiang te hrepa ti kha ngai po ka ring chuang lo wa dai lo na te chu khoi lai kar atang te mo po in gate atang te pong in emo an chuak mai tura kan ngai ol sam te in mo maya harsa an tlan chuak ani chuan in dai lo wang han ti te hlom top thei tura he chun keima mi mal chung ka ngai chi lo amar chu in dai lo hle ani ti mi nan soi hi chu a dai hi chu an in dai lo ania chun ka ngai thawa su khar po hian in enge ni han ngai poi mo deuh le zual se la ti hi chu keima mi mal a point ka du dan chu nia a chan chu thei tu na po zel tang an han tlan chuak a lunglei district lunglei che vel khuwa phei chu pon chuak aram chuak thangam po thingtlanga phei chun kan tha mang to lo ni me che zana ra khel reng in an oma a poi zia chu thei kan hre ani khating ani wang khanin prison hi chu adik taka chun surkar hian ngai pui mo sela veng tu mi sual ani mi wangin chu tum te po tun chang ni lo nikina pon nar nom zelanga
mi te tan po ti ngam lo tur khop ang te mo ti lei thei lo ang tur khopa an ngai thei tur te hi chuan heng enga ni mun zim te hi chu sarkar hianin thok tu in dai deuh te hian da ve thei se ti lai hi chu ke chuan ka du khop mai ni sarkar mol phona tling phathat maya nge zel tang tlan chu kan om hian aza thak thin khop maya tin mi pui kan ral khel boka lai konga hian Mizoram sarkar po nasale zu zo ka tran lak angai chhoviau ni te pon riata mun sang sanga han tlan chuak ria turi om ta ze maya poi khop maya eng po ni sela nia zel tang tlan chuak te jinga mi pani in lo man lau maya lo mong khop maya nge an case zero chu kan hre ho lawa eng po ni sela in thorin na mizo mi pui ten kan chuanga kan fak khop mai chewa in kal zel na tura po du sakna kan hlan chewa in biang na hun thatak mai min pe chunga kan lom khop mai kan tho te tlema kan wan neya ti tok mai te i wan nei thil te po ni na chin na oma na man tu te kan han tang kan khuwa kan branch we me te i het yanga mi sual zoram mi pui poina i zoram mi pui po ti ral khel tu ti mai te ang ya kan han om sim sim po hi kong le lama chuanin alom om kan tia in nang ni lam te poin kan na tho hau te ti mai te ang ron hriat saka hetia min an zoram mi pui te hriata min han puan jar sak ve sim sim te po hi chunga po kan lom em ani mau sen chunga branch le khotlang mi pui te chunga lom thu kan channel kal tlain kan an soya kan chuang tak zet zet cheu ni olle Mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong zong tein zawai chunga kan lo me